ni puilai sangka zakwa songkwa pahni kum ania zan khat chu repikai I tui taka amulai chu polama thom chuan aron ti har zok mai akhuma tang chuan thau chuakin arum tuk vera tang chuan pon lampang chu azuk thlira an swimming pool a hian hun rei tak chung an lo ti bo to longlem bot pakhat hi alo tleng kuala man mo tak chuan a unau pa tomi room lama chuan akal zui ngal a longlem hun rei tak chung an ti bo to chu an pula alo thu avarila ma se tomi hi adam lo na sat awangin chan po alo chang pe lo rebekai chuan an lak sak tur thu chu hilin pu lampang chu apan zui ngal len suwa sei tak mang chuan chu long chu han suwa chua an tum thina ma se a suak fu thei mai lo chu long la chu tui chung lama chuan apil thuk tut zui chu long lem chu suwa chua ngei tumin pul kautlang lama chuan avakun hnaya heti la hian eng thelemani mu thei si lo hian pul chung lama chuan rebekai chu aron pot lut ta tui chunga chuan a thei top chuan talin aron in hai chuak thei hlo mai an hnung lampang atang hian anu hian rang taka tui chunga tanga chuak tur chuan aron tia heti anu o a hriat ta ka chuan a thla te po chu amuang huai mai ma se a hnung lampang awa hoi chuan anu o zong chu mu tur alo om lo a hma loka anu o hriat kha tu chunge nita angle rebekai chu lo thona chuan ron manin man mo tak chuan pula tanga chua tumin ai lo phei ngal ma se heti lai tak hian anunga chi hian kha longlem kha aron lang chuak le tatlat mai atira chuan tuya tanga han chua pot chu aril ru ka ma se aban phak lek leka long chu a om reng sia aril ru chu thlakin longlak tum chuan ai lo phei le ta aban phak trek tia hian ama a thil thleng ang chi kha aron thleng le ta mu thei si lo eng thelemani chuan aron pot lut le ta tun tum chu a chapal aron lang chuak ti mai lo chu rebekai chu mu zui tur a talo ani he thil thlena tang hian kum te hial alo veile towa waller family te hian in leitur zongin an lo wak chuak me ka an chung kwa hi reya ifile an fa te pahni izile iliate an niya chung khat pa ber re hi baseball professional player ani thina ma se hliam na tak anei ta ka chuan a chon san ta ani in an en masak chu an du aya ate deuh hlek mai pia lama aman chu atau deuh ni chuan an hria a in zuar tu realtor ke chuan in dang chu en pui le in chu in chu an en masak ai khan alian zoka aman la chu alatlom zok zui in zuar tu no chuan chu in chu hun rei tak chung arua to thu lo hrila ifi chuan an in en mek chu ana tho na hmun atang a hlat lutuk lo wangin a yei hran lova swimming pool lam ngai na lo take ti lo chuan reya chu pon lampanga swimming pool chuan amit chu alla hle maya reya chuan pulan khuna tarpolin chunga chuan baseball bat hi zuk mu in anut lui chu a hre chuaka lak tuma zukun lai tak chuan atlapal taklo mai thei top chua chuan in hai chua le ngal mai chuan tuma ma se arin ang chu alo ni ta hau lo pul mong lama chuan tlalut tulin reilova atho cham mai don ti chu a in hria a thei top chu a in hai le tak chia ma chuan ha le chau tak chung chuan a in hai chuak thei hrama lau thong takin anu pui le afa te po chu anron tlan chuak ngal chu in chu an tan a thadon lo nia hria in an kalsan zui ta ani adin mun chu a thalo nia hria in atuk le lama damdoi in lama in check up tur chuan an vakala in khel a chon san pha na a hliam chu ama zong aya alo zual thu le in fim na chu ti to lo tur chuan alo tia atana traber tur chu
ตุยเจนมังexercise ลากันนี่ทูจูอโลหิลมอกไม่จูจวนอันไงตัวนะจูอาติบวยแหล่ไม่อันอินเลยตุ่มค่ะอันเลยไม่โดนยมนี่ติชวนอันหนูป่าชวนอันอินร้อนดูนเละข้าอินข้าอามันอโลโตลุตุกเหลาบกแนนเลยจูอันริลรูปตานินนี่ขัดอาเลียมเละนูชวนวอลเลอร์แฟมิลี่เตจูอินทาร์ลัวตูรินอันอินพูร์ลุดจุยตาอันนี้ปูลตะจูติฟายินอิเลียตะจวนเดรนตรังตะจวนบอลโลตะจูอัลละชัวกะมาเซอากุดจูไอ้ตินาปัลตะเล่าไม่เฮติลาเฮียนเดรนตรังจวนตุยบอลโลตักไม่ฮีอารมณ์ลวงชวกตัดลัดไม่อันที่หมู่จูมากันตีอินอันไงเตลำลำจูอัชลาวา professional pool cleaner เฮาจูเกาลูตินอันนี้เฮาจวนอุลุกตักินอันเสียจีงะจู swimming pool นารันนิลวินอันน้อยตุยอมทูจูอันสวยตะมกไม่อันนี้เฮาจวนอันสวยดานจวนจูไลมุนจู wellness center ตานเตเลสปาตานอันมันทินทูตะจูอันเลาฟิลาเทียงลิมตะกาปูลันติไฟนูจวนวอลเลอร์แฟมิลี่ตะจูลิมตะกินอันปูลทาระจวนอันเจงะชุงขัดป้าเบรเรจวนอันตุยเจนนะจูอัตักซาจวนอังไงเรียวนี่จวนอักเรตัดลัดไม่บอกเรีย medical bill จูรนเทงินอีฟิจวนอันเอ็นจูตัมจูอัติดเลมายามาเซพุนน้อยลวินอาริลรูติหาดำนานปูลาจวนเอาไว้อินจีดายาเฮติลาเฮียนอันจกเตจูอากูตลางอาจวนรงกลินอารุนเมียวะอันนูเรวักลวาจวนที่เหล่าในนิอมตักเฮียนอัตลานเชตได้ไหมอันโจเตอากาลส่วนนูเรยลวาเฮียนอีฟิจวนสวิมมิ่งพูลเกาตลางอาปัสลเหล่าดิ้งเรนจูวักมุทุตินอพุจกไม่มาเซอันเอ็นนนเลจูอาเราโบเลได้โตเฮติเหล่าทงดุกตะกะเอาอมลาเฮียนสวิมมิ่งพูลไลเตจูอารอนทิมตาจุกไม่มันโมตักจวนตุยจังจวนอาชวกงาลเฮติชวกเฟลดจีตีอาเฮียนไลจูอารมณ์ทะเลลอยสีมันโมตักจวนอินชุงละมาจวนลูตินอันฟาเตจูอันมุทายมติจวนอันเอ็นเดกาตุยตะกินอันมูนีตีเรียดจวนอันรุมละมาจวนอักลจุยเลงาลอันปาบูลาจวนปนละมาอารมณ์ชั่วเข็มตีอาโจจวนอาชัวมีเหลาทูจวนอาเหลาช่างสีอาทิลหมูค่ะอามิดไวสัตเลียไม่อันนี้เทียงเงิมเงทิลหลงลำปังโจกในอย่างแลอีฟิจวนเรบูลาจวนอันปูลคูนตูร์เลียนไงทูเลอันปูลไลท์เจก็ไงทูตะจูอาเลาฮิลาเฮติลาเฮียนอันโจเตไซเดอร์จูไดวิ่งโบตาเฮียนโลบกินอัทนทุตันติระปูลารุนลางลงเล็มโบดค่ะอารุนลางเลเฮติลาเฮียนสวิมมิ่งพูลไลเตจูอารุนเพลจุกไม่บอกอาตุกควาลาวาร์จวนอันโจตังคงอร์กุลาร์ฮีตุยาจวนอาลาวลางเรงดไม่อันโจเตลาจูมูตูร์อมมิลาวินอาบาวจุยบอกเรจวนอันโจตังคงอร์จูตุยจังจวนละชัวกินอากุดตัวนะอาหูวางจวนอันเพลามักเดวไม่ยินอากุดเลี้ยงจูอาลาวดำได้ไม่เฮมิดไลลำปังเฮียนอันสวิมมิ่งพูลจูอันขุจุยตาอันนี้จานละมาเฮียนอีฟิจวนมุมังดังลำตักเลราบทักตักไม่ฮีอาลาวเนียอันปูลาเฮียนเหลาอมินอาเกียงไม่ยาจวนมูเจียนเทซีเหลาเองที่เลมุนีที่ดุมฮีอาลาวอมเตลเวบกะอามังเชียจวนอาติหัดล้ลไม่อาเกียงอันป้าจูอาลาวอมละวันนี้ตีอาเรียจวนอันเท่าชัวกะปนลำปังอาจุกเอ็นจูอาทิลหมูจูมักอาติงังไม่เรจวนนั่นในเหลาอังไม่เฮียนตุยจูอาลาวเหลาปับไม่อาตุกเลยละมาอันยินเช็คกับปอจวนด็อกเตอร์จวนอันรินพักบักอายามาโซนทูจูอาลาวฮิลเรจวนนี้ตินวินีตุยเจนเจทูเลจูอาตานาเทอราปีทรัมเบอร์อันนี้ยาเรียทูจูด็อกเตอร์จูลาวฮิลาอันกราซาเอ็กซาร์เวลอันหลังไลเมเคียนอาฟปาอิเลียตจวนตุยเจนปุยตูจวนอาปาจูนโซมาอามาจีตุยเจนน้ำพันโลวังอินเจนปุยตูจวนอารุนโซมอาลาวนีอาปาจวนตุยจูอามาอาลาววัดเจงตูจวนตีอินอิเลียตจู
toys pakhat nen tui chunga chuan an zuang lut ta poisa thir hi tui chunga chuan arun tla lut thina apa run thlak ni tura chuan ngain poisa thir chu a chhar kual zela ma se tui chunga tanga arun chhuwa chuan apa chu a hmu bok si lo makti tak chuan tui chunga bok chuan an lut le a chuta po chuan poisa thir tam tak mai chu arun tla lut le a hetia charla hian me cheno pangni om tak hlim thla hi a han mu theia tui chunga tang chu ron chuakin engma chu a hmu le ta chuang lo tui chunga bok chuan lut le in hetia tui chen lai hian diving board chu eng thil mun hian aron tiri dok mai lau thong do tak chuan a han chuak chawa ma se tu ma mu tur an lo om le ta chuang lo hetia hoi kwal vel mek lai hian water filter atang chuan trong thom hi a hreta tlat mai a vakal nei chuan a ming chu arbekai ni thu le anu zon mu sak tur chuan a lo nge na a pui the ani chuan a toys action figure chu pek len le a lo ti ama a toys lak chua avatum chu kut dum chel chul mai hian a ban re ka chuan a lo vuan thut mai a hlau lu tuk chu tre chel chulin pula tang chuan atlan chua ka a thil ton dan zong zong chu in chunga lo mek anu hne na chuan awa hrila anu po chu rang taka run tlan chuakin pul chung te chu arun en kuala ma se a toys ti mai lo chu eng thil ma arun mulo an pa bola chuan ifi chuan an fapa ilieta thil ton chu alo hrila ma se rea chuan anu pui thil soi chu a oi ve haup lo an fapa ilieta chuan thian akom tlema wangin chutiang chuan thil musual mai mai ani churangin pool party nei turin an school lama a thian te chu an som zui tabok ma se aruk tak chuan ifi chuan an chen na le a che vela chuan thil dik zan lo eng thilemani chu a omni chuan a hre ve tlat mai boka atuk le lama chuan re te chung kwa chuan an fapa ilieta te baseball team practice lai chu an vatroi oma re chuan ti dan tu rang te chu an team ho chu han zir tirin an fapa po chu a che thapian mai an coach te chuan re chu practice pui tura han somin atira chuan re chu un rei tak chung in khel to lo ani wangin a hu phur dewa ma se an som tak zela chuan re po chu run pen chuakin an bol voi khat na chu alo vo thel ngal pang mai a voi ni na po chu lo vo thelin atlu hon mai ataksa chu ala chak tok lovani ma se beidon mai chu ala tum hau lo an swimming pool lama chakna danglam tak mai anei thar thut mai kha hre chuakin konfi tak chuan an bol voi thumna run vom chu na zet mai chuan lo hlapin floodlight chu a han fu pop mai midang te an hlim em lai hian anu puile a fanu izi te chu an lom ve thei hau lo thil dik lo engemani a omani chu an ring tlat mai zan lama chuan re te nu pa chu zan ria an kil chuak duna izi chu anaw lo ompui tura ti in an chu san zui ta ani apa te an chu nu hian izi chuan a thian pa ronena chu leng tur chuan lo somin tui chu an cheng duna an pani chuan Marco Polo game an ti mai chu khel dunin izi chan hun chu aron thlenga tui chunga chuan a thian pa ronena chu zon atum don ani ronena chuan izi chu preng tumin tui chunga tang chuan a chuak dai maya heti lai hian pool light te chu aron phele zukin aron thim tak muk mai a thian pa ronena chu a chuak ani ti hrelovin a hnung lama chuan a thian pa chu omni chuan a hria a ma se ani na dik taka chuan a thian pa ni lovin thil hla zet mai hi arun langa izi chuan a hriat miau lo wangin lo ena po chuan ala en chuang lo a thian pa ni tura chuan alangai renga a hnuai lama chuan a thian pa ronena chu omni tura ngain man tum chuan tui chung lama chuan a zuk lut thla a ma se
a thian pa zong chu alo om tlat lo eng thil mun hian izi ke chu lo potin chu pul chuan munga nei lo moti mai tur chuan izi chu thuk taka chuan a hnuk thla a izi mang ang chu atal na sangang mai a chung lama chuan light eng hi han mu in chumi lampang pan chuan a in vei chawa tho cham lek lek le chaw tak chuan tui chu tang chuan a in hai chuak thei rama ronena chuan lo kai chuakin a hlau ngang mai izi chuan a thil ton chu ronena chuan rila ma se ronena chuan eng thil ma a mu ve lo thu a lo hril bok si izi chu a hlau thong tul tul mai heti lai hian anu le pa te chu an run ho a ronena chu man mo zetin anu le pa ten an mu ma chuan atlan ho a iliata chuan a u in thil danglam takatong ve ni ti hria in atuk lama chuan a thil ton chung chang chu alo zota ma se izi chuan a hril thadu tlat lo anu le pa te an ti hlau thong mai mayang ti hlawin iliata chu engma soilo tur chuan a u chuan a lo hrila pool party an nei hun tur po chu ron thlengin mitam tak chuan an ron troi oma an hlim tlang khop mai heti lai hian iliata chu an bedroom lama lo umin thil dang lam deuh a thlen palta kin ti in camera chuan swimming pool le a che vel chu thla alo la koala apa re chuan iliata chu tui chen puya chuan ron somin a ron awa ma se heti lai hian baseball an practice na lama mi panau pang pakhat thaya chuan autograph a ball vok ke a khan sign sak tur chuan a lo dila reya po chuan ball chu uluk taka han enin chu tiang chuan ala voke ngai si lawa makatingang mai ma se engma sui lo chuan chu mi panau pang bola chuan a ming chu a sign saka reya chuan thaya chu tui chunga midangin no pangan fiam dan chuan azuk in fiam pui ve boka heti lai hian in chung lama nuber ifi chuan e turvel alo boi pui me ka hemi pa hian in zor thin tu realtor ke bula chuan an fapa in pula hlau thlat thu te an pul le chu engma chang chuan a thim zuk zuk thin thu te chu hrilin an chena in history chu zo chiana tuma ma se ke chuan thil dang chu alo soi le thina an thil soi lai mek chu pumpel atum ram rama ma se ifi chuan thil dan a hre thiamani ti a hre ta ka chuan hetiang hian ke chuan pun kal towa thil thleng to te chu a hril ta ani in nei tu masa te fanu rabekai chu pula chuan atlak lum thu chu a hril ta nge mitam takin chu in chu lo thon na wangin an leidu lo thu te ma se pui thu na mai ni thu chu soi ma se ifi chuan chu thil chu a oi chi lo pui thu na mai ani lo zia ti chiang turin chhun kho en lai po chuan pula chuan thil danglam tak mai hi aron thleng le ta tui chu tang chuan thil dum eng thile mani hi ron chuk chawin re ka chunga chuan aron lut ta chuta re chu amma ani to tlat lo nung lama chuan tlema tol nung zelin nget taka thaya chu vuanin tui chunga chuan alu pui ta dai mai thaya chu tal chu tumin tangviau ma se atal chuak thei bok si lo midang ta chuan thil thleng chu an hu meu lo wangin an hretlat lo in chung lama lo omek ili ta chuan thil thleng chu aron huwa rang taka tlan chuakin anu chu azuk hril nga la ifitele thai pa ta chu pon lama chun tlan chuakin thai chu anjuk chan chuak thei hram reyana vonna thaya ke chu anduk chur maya rela chu ni ko hrelovin an pot chuak bok thil thlen dan chu mi te chuan makan ti in an hre thiam lo tlang hle a police te chu rong kalin investigation chu an ron naya ifite chuan thayanu le pa bula chuan case file lo ram turang enin an ngen ang chuan thayanu le pa te po chuan case chu an file lova ma se an fapa naya rea chu om to lo tu le baseball practice na lama po
run in lan to lo tur chuan an ti zui ta bok mi te an ho fel nu chuan ifi chuan an pul chu pul satlia mai ani lo ti chu aring het ta bur mai an bungrua te chu pekin chulai hmun atang chuan chuak ngal ut mai chu aril ruk ta ma se reya chuan an nu thu chu alo hnial tatlat mai chu pul chuan damna tam taka pek thu le amma ang khan chakna te po anei thar le mek thu alo soi ve thung ifi chuan eng tin emo re thin lung chu min thei hramin chulai hmun atang chuan ani khal chu ka ma se reipon tlan ma chuan re chu tuya tla tho cham tur ang mai chuan omin lo thei lovin an in lama chuan an tlan let leya an swimming pool chuan engamoti kongjong takin an pa chu a control tlat ni chuan a hretel boka hemi zan hian ifi chuan a thei ang chuan an chena in history chu internet lama chuan an zir chianga a thil mu chua chuan a bar khai chiang kher mai chu pula chuan mitam takan lo po towa in nei tu masa Mrs. Summer Rebecca nu chu avakoma an chunga thil thleng zong te po chu a hril ve bok Rebecca chanchin te chu a zot ve zela Mrs. Summer chuan mi te soidan atanga a hriat dan chuan chu pul chuan mi hring te du thu sam uis chu a thlen dik tir thei thu te ma se chu chuan man aneya chu nun na ani thu te chu alo hril tui huai kan tiang chi kha chu pula chuan a cheng ani mel khop mai Mrs. Summer chuan an fanu bo zana thil thlen dan chu hetiang hian ifi chu hrila an fapa chu nataka dam lovin an dam na chu adila chumi dam na tan chuan an fanu chu thlarau sual chuan aman sak tak thu a hril mau mai a thlorin chu pul chuan thilati sak ngai lo ti chu ifi chuan a hrethiam ta a top na tan Mrs. Summer chu zo na pakhat a zot leya a chung ko te chu pul huai laka tang chuan engtin nge chan himang ti chu a zot leya ma se a chan ma in Mrs. Summer chu a dan run dang lamin reya ang mai khan a tho te chu arun chama chuta thlarau sual chuan arun possession ti hriat takin amita tang te chuan thil tui dum te hi arun luang chuaka an nara tang te aka tang te chuan ron chuak zelin theilo chuan chu tui huai chu ti top thei ani lo thu te top chin nei lova alakal zel tur thu chu asoya lau thong takin ifi chu atlan chuak zui motora chuan apasal chu bekan tung thina ma se a chang thei tlat lo heti lai hian re chu sawara hian lawin bualin thlarau sual chuan alo possess me ka izi te school bang chuan an nu le pa te chu an han awa ma se channa an dong tlat lo izi chu garage lama anu le pa te an tur chuan a chuk kala ilita chu chau kalama tui in turin akal swing ngal bok hetia tui in tur an do mek lai hian a thom hriat than tak mai an zo te ngeu thom chu a hretat lat mai a tui in tur chu do kana chun da in a thom hriat na lampang pul om na lampang chu a pan zui ta do kana a tui in tur da kha ama chun ron che in chuata chuan atlake zui ta thil dik lo eng thile moni tak chu a omani ti a chiang le ta veu mai ilita chuan an zo te omna lampang dia a hriat chu pan phei zelin trampoline chunga tang chuan an zo te chu lak avatuma pul leit kha ron phele zukin thil dik lo engemoni chu a ron thleng le don ti a chiang ta zo te aban phak trek tia hian thlarau sual entity chu ron in lar thutin iliata chu tui chung lama chuan a pot lut le ta izi chuan anaw aw thom ka hria in man mo tak chuan aron tlan chuk ngal ma se an pul chu an tap chuan alawin khu vet mai si honan tum thina ma se a hong thei bok si lo heti lai hian anu chu aron thleng ve chi bok an patni chuan an thei top chuan an pul khu na chu han keu kawin
อนูอีฟิจูตุยชุงจวนจวงลุดงาลอีจีโปจูจันปุยตูตุรจงอินจูกลมาจวนอัตลานพยาวันตุยทักดักไปอินอนาวตุยอินตูรชัวตัดละเกะค่ะรับฟูอินอัตลุสวลปัลเล่าไม่อักุดละจูนัตตะกินอัลเลียมจุยบอกปูลชุงจวนอีฟิจวนอัฟปาจูอันจงกวลทีนะอัมุจาวตัดเล่ามาเซปูลมงจวนทิลดังลำบิกตักไม่ทิลดุมฮิจุกมูอินรังตักจวนปูละตังจวนไอ้ให้ชัวกะอามาจูอินตรอนเบตเตเตอินจูมีเอ็นดิกตัวจวนอันลูดจุยเล็กงาลอินชุงละมาปุยนจงตุราลูดเมกอิเจดินมุนปวดจูอาหิมบีเข้าเหล่าอาปาเรกะคลาเราสวนจวนโปเจสินถาตุมจวนอาฟานูจูอารุนเบยจุยตะไมตรงกำเครียดนวมเหล่าเจ็ดไม่รุนสวยชั่วกินอันฟปาอิเลียตจูที่ตูรัทันอันนี้ตัวถูอรุณสวยชั่วตามาเซอิจีจวนจูถูจูง่ายป่วยหมูดูลวินอัทยังจวนอันบีรุเจลาเรียจวนอันนุงจวนอันบีรุกนัดจูอรุณจงปะเวเจลบอกอีฟิปอจูตุยชุงดุมลายจวนลุดละเจลินอาฟปาจูอาจุกมุชั่วตาเฮติยารวยชัวอัตุเมกลาเฮียนอันมาลำปังจูอปิงเละตัดลัดไม่เฮตาเฮียนคลาเราตั้มตักเหล่าตั้งโตตะจูอาจุกมัวจุงคลาเราตะจวนอันชัวไทยเหล่านัตูรจวนอันเหล่าเบยบัวยามาเซอีฟิจวนอันมันเบนาตรังจวนเหล่าเบยเลตินอันเหล่าตาลชุกไทยรามาเซค่อยลำเงชัวนัตูรติจูอาเรไทยตัดลัดเหล่าเฮติยามังอังตะกะอาอเมกลาเฮียนระเบกไกคลาเราค่ะรถอินลารินอันชัวนตูลำปังจูอารมโกมัวจุดตรังจวนอีเฟตนูฟาจูอันชวกไทยตรามอันนี้มาเซเฮฮีอันละตกลัดเหล่าอิเลียตจูตุยช่วงอันละอมไรโตวังินทอปอจูอันละทอโตเมวเหล่าอนุจวนนัสตะกะอาบวยปุยลาเฮียนเรจูรงกัลนายินอีฟิจูอรุณเรกังตลบลบไม่อันทิลตนเมกจูอันชุงกตบนัตูรอันนี้ถูตจูอรุณสยาเฮติลาเฮียนอิจีจูเบสบอลเบ็ดเนียนจูรงกัลินอาปาจูอรุณลับตะปบปบไม่เรปอจูคลาเราสูลละกะจังจวนหิมเละตัวยินอรุณปังไงเละตัวจูมุนจังจวนลานชัวเละไม่จวนตุมมาเซอันดูหุ่นปุนะชัวไทยอันนี้โตลัดเหล่าอันฟปาอิเลียตจูทไทยเหล่าชวนรุนเละจันินอันบวยเละจันตาเรียจวนอันฟปาอิเลียตาอาดัมชัวไทยนัตูชวนตูนุนในมนิจูหลันอ่างไงดีติจูอาเรเทียมาเรียจวนอาชุงตะบุลาจวนไงดำดีลินอามังไงถูจูริลาปูลำปังจูอาปันจุยตาอิจีจวนอาปาจูดันตุมมาเซเจียอาโตเหล่าอาชุงตะตานจวนป้าเบอร์จูไอ้sacrificeจุยตาอันนี้ตุยชุงทิลดุมตักจวนเรียจูอันละเบาจุยตาอันนี้ป้าเบอร์อินปุ่มเป็กนัจวนอาฟาเตปนิเลอันอุปุยตจูอาชันหิมาอีฟิจวนอันอินจูฮลามุนฮนาเปมได้ไม่จูอันดูถูอาฟาเตจูฮิลามาเซฟาเตจวนไงดานดังได้อันเล่าในทุ่งเรียนอันชุงกตานะอันนุนนะอัน sacrifice นะจูอันโทนะอักลไม่เหล่านานจูพูดจูติเชียอินเลยจวนชุงขัดินคลาเราสัวลินะอันตีบวยนะจูอันติดตอบจุยตาอันนี้